Scooty Honda Grazia Sen MZ01U 0917 Jumison Veng FNS Departmental Store Kota Changin ni Tharuk Sangnoi som ni pani tukin zing car thil thengania Darthum Vel Bor Khan Ruk ania alo mu chuan 9436153184 emo 9774390409 a hian in lo hriat tir ram don ania arulai video tlem kan en lokanga chuan kan soizom don nia lir theiru bo hlor lutuk ang khachu tle mina zia deu toin ka hria he a chua po kan an chua khat le to dewa are viewin ka hre to ma se tun nai te khan new capital complex sunga an parking tharra tangson a botlat mai chun bachanga bowa ton thleng hian mu le tala ni lawin ka hria mani lok po khan an la zonga ku ta zan lo lama te khan mu alo nia tlan thui man khop maya tun na mi hi chu hei Scooty hian lok lo mayan lok the ngel pal ti chuan avok ton fu cha ta ni mak ang reng kho me pan nal nala ni mela a re chiang viau nge tong fu ve shim ti po shet lo she thiam har zoka ti hian ava pan dal da lawa chuanga a lir thlamai khania hepa hi karin danin ti tiang rin thu soi thiang ania kan soyenge dam doi ti lampang ani karenga drug sadik hetiang tu na ngain thuama hetianga wak vel hi chu drug sadik ve kal pe to lo ani karing dewa ka be sei da na ni chu ti hianin an chuk kong chuk top alir thei to pa hian kong thlang aten nem an lo nem liam mai zela chung chu kam be sei ma sen zong mu zo tlat lo maya kong chuk vel bor khut lama chuan an zong mut ri lowa tu na hian chu wang chuanin heng lai che vela mi te pon in lo ngai vena in lo en pui in lo thli thlai sak ram kha angai don ani chuan tun hnai a hian he tianga scooty rup mai hi an chin chhona chan chu ka soi tong khan ke kal pe lo hian ni tlang pui thina tlang pui thuin scooter ania ani an ta ka chuan scooty kan ti hi he ngi ru ka har ve ra we me ma chu wang chuan bo po hi tam lu tuk lo bike lam te ai chuan tiang ru to hi chu acha bi ne na ru emo enge ma deu takelo om tlang pui thina chan chu han be ve han thia ve deu te ngai thina wang hian kan lir thei da na kan film khuranga ya lok deu thlap emo kelam pang lok tel te he tiang kholai deu mun walau dewa kan ri don ni phei chuan nya ke te tala mang te po kal thlap te po hi a fin thla khopin ka riatin heng lok thlap po hi then khat chuanin motora ten lo lo dei zelan tia thowana bo turang hi chu in dan hi har khop maya ami pui bok hi kan film khorangai ni kan in ral rin angai ni zan lama wak train ho te ti mayang taxi service an nia mo hetiang jing tho mai mo zana mengraya leng ho te pon ni theyang chu helmet khum lowa kal tla nang chi te lir thei tinung lo atlan mo helmet khum si lo hetiang te hi hanrin lel mai emo hanzo fia ve shim han ti dina hanzo fia shim ve shim melrin tlelo mangchi hi am ve shim ani mo scooty nung lowa zan rei to lo khal to hi chu arin hlelom hle ni heng hi chui chian emo bel chian pot hi tum thini la in thla rung lem loila ka ti to kha an ru lo emo an ta enge mo har san nan to ka ni jona lom hlei len ni don an lom zo kang ka ti to khamo man zana po kha tiang ang ka soi nuwa khanin kan man na sin an ron tia kan ring hlela kan zota rup tumalo ni nge ya ma se lo ngai dam le dei ni ma police ne da pelawin
poni sela thashim shima khatiangan lo man sakte ka rin hlel na mit akan men hi ngai to ni hetiang hun to a zan reite zan lai to emo jing kar lam mi re to nuarin hlelom tak cha bi po vo lo helmet po khum lo scooty po nung lo bike po nung lo ron tlano tang chi te hi chu at big takin direct mo cha bi vo lo nung siang chi te phei chu kan rin hlel angai e rin hlel thiam angai sa pho chuan in thil rin hlel awan mu chuan heta 911 an call mai ke ni po thil rin hlel mo he tiang ai that lo na kan nei ni chuan mun nen khan ke manin kan ti she ni pon police lama 112 call mai tur ania kha tiang lama khan kan report anga anin rang takin man lo la don ani ektik lai pon duty anam ti kan she tangai ni ke manin ma kan da she ni pon 112 kan no call thin to don nia